he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka no pang thon thu chi hrang hrang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tun mang la si azek tu zo chum puipa a chun zom na rovale a thian pa chu tlang lama chuan an lon chhota puk an hmu then khat te chu alo bel viau line then khat chu a thing thia pa sanghar le sa te poin an tlongai lo ani ti a hriata tlang sang lam hnaya puk lian deuh an han thlen don chuan ri deuh der der an hria puk an han lut chu thil engemaw hi a ron thaw chhuak vuai a puk buloka thingkung sang tak ler lama chuan a ri chho nok nok mai a rovale a thian pa chuan an han en chhowa no te ni om tak tak pathum hian bom an lo zona chung ho chu rova chuan a han kap thuai mai a an rak nok nok mai a matlui lama chuan an bom zon nen an thlok thata von von mai a rova thian pa chuan an vama khlop ve no te ang tak tak ho khan thla an nei far mai zuk nia han tia rova chuan khang ho kha tlang huai ho an ni kha an du dan danin an in siam danglam theilom lo nga kang o an lo chhole watang khonge ka silai mu kan thun le ange atia a silai mu han thun lai chuan matlui lama chuan silai a ri khok rai rai a chu an lo ka ve lo in ringang an tia chuta palian tak tak hang rul mai pathum hian bom chu an ron zon chhole ta a puka tum an ron tum chu an lo kap thoi thoi mai a an bom ron zon chu an thlau ta a bom an han thlau che chu mihring na tur au roi roi thom an hria a chuti rual chuan an omna puk chhung chu a ri rum rum mai a puk chhung lung te chu chim tur ang mai a khi tuar tuar mai a puk kil lama tang chuan a ron eng sen deuh pup pupa chu chu rovale a thian pa chuan an chempui an phor loka an vaita buan buan mai a chuta thla ai ri alo om ta tuar tuar mai a an kap kar te chu alum pop popa a chang le a sen zuai zuai boka rova chuan thian pa zamia lovin beng o atia thla ai om na lai piang chu a vai pop pop zela chuta chu thla ai chu matlui lama a ai thale ta von vona matlui lama chuan silai voi ni apuak thor thora thla ai chu alo chhole ta puk bul loka thingkung sang deuh lera chuan a ai tuar tuar mai a rova chuan a han en chhowa thing lera thing ka ka chuan bom ni om tak in hung hi a han hmua a bula chuan note pathum thla nei far hi a han hmua chung note ho chu mihring po in ni neng lo hi tile ka thuai an ruala note pakhat chu a ron tla thla nok nok mai a le ron thlen ma chuan a bo ta dai a note pahnih chuan an bom zon chu zo le zo lovin lui lama an thlo thlak pui le ta rovale a thian pa chuan chung note bom zon chu an chuk ta a matlui kama buk chung zona chuan thildum lian pui hi a vir vut vut mai a kusuama chuan a thian pa vung siama chu a lo soi nok noka vunga harte a lo tia rovate thian pa pakhat chuan an chung lama thildum vir vut vut chu ka lo tuma rovate an lo thlen chuan an thian pa chuan an chung lama thildum vir vut vut chu rovate chu a lo ko hmua rova chuan engmah sui set set lovin an kap thuai mai a patling lian tak ti hriat reng reng hi a au ta ruah ruah mai a tlang lam kham bak barek lam chuan chu thildum nel dul chu a chhole ta nul nul mai a chu thildum atang chuan mi hlau em em o ti hriat reng reng hi a ai chho tuar tuar mai a pusuama chuan oho ho ti te rova in han chho te ang a ron tia rova chuan ole ka ron zuyang che thian tu hei kan thian pa hi lo veng ro atia rova thian te chuan ron ngei to su kan lo veng ange an tia pusuama chu rova chuan a zui chho ta a khama
an han lon chho duna puk pakhata an lut dun hlal maya chu puk chu lo zawin a top lam chu a thim roi maya rova chuan puk chu han en chianga engru emaw hi alo om rem rup maya heu hei engru te nge ni le atia pusuama chuan han en ve a heng ti hi chu mishingal ru awa ang ve heng hi chu atia a seizom main puk lam chu awa ena aron te phei chuai maya thildum lian deuh hi alo ding run maya a thle deuh buk buka chu rova chuan a bo phei ta meya a chempui chuan han vai vak vaka awa vei fu ni ngei tur ani tre ruah thawm a han om chu puk top lama tang chuan thildum lian pui an lo phei ta buk maya pusuama chuan rova chu puin a han bo phei ve a engin nge ron hem pawh an hrelo pusuama le rova chu an tla top maya an tho mei thei lova an hnang all mei bawk si heti lai hian chung thildum lian pui chu an lo hnai to maya rova le pusuama chu ron ti hlum ngei tumin an tal tum an han lek lai chuan puk kong kalama tang chuan mei al a ron te phei zuaia chung huai ho chu an rak cher chul mai ni puk top lawah chuan an bibo zo ta rova le pusuama chuan mak an ti hle maya eng thil nge ron te zuai kha an ti hel hola puk kowa thingtang ro te chu an vala khawma pukila chuan an han chem hluah maya puk top chu alo ko huau mai mei chu an tua bel sawa hnim hnah hring te an tua tela a khu hluai maya puk top pakua chuan mei khu a lut phei nguai mei boka rova te chuan room deuh chuah te hria in an in hria a pusuama chuan khai rova kan che tha hle in ka hria kan thil tia hian kan hlawhtling ta in ka hria tiro i chhup tawng hmiang atia heti lai hian ni a tla tan suar to a rova chuan kapu lo zuk chuk la he puka hian kalo om riang alo la fel lo palin helai khama lon chho hi hau taksia kalo om riang e naktuk zinga thawm dang engma om lo chuan kalo chhuka nge atia pusuama chuan a tha lawm ani ke chu kalo zuk chukanga eng thil ma thlen lo chuan thil a fel vek to tina niang a han tia ni atlak nu chuan rova chuan puka chuan mei a chem al renga a silai pawh ka mai thei turin a in reng boka lungbang hengin a thua alo mu hil ta a han har zawk maya a han hoi vela a mei chem pawh lo thi thiap to mai heu kalo mu rei deuh ani maw atia a han hoi vela puk top lam korong lamah chuan thawm a awma a ri leh ham thina rova chuan puk top lama a han en phei chuan kut lian deuh mai hi a ron lor du maya rovan chu kut lian deuh an hmuh chuan a silai nen alo in ringa lo chuak te se kan kap te ang a ti lai chuan chu kut chuan a hmai bul a ron thleng ta mai rova chuan heu a ban chu va han sei vele a ti ril ruk lai chuan chu ban chu a tlum le ta zuk maya chuta lukol sen lel lol hi a ron lang le ta a ring chu ron ti fan vaka rova hmai bula chuan a ron lui ta chen maya rova chuan ohoho ti le a chempui a phora a han sat pup maya a ri rot mai heu a lu chu va chang ve atia sa le an tum chu lukol sen lel pawh chu a tlum pil le ta chuta chu puk kila tang chuan ring deuh mai a tin a ron awa tlang pia fe tlang dang atang chuan an ron chhawna an ron ti ve a an in chhawn ta sek maya pon lama tanga ron chhawn tu chu a ron hnai kuar maya puk chhak lawk atang chuan an ron ti le ta mai rova chuan a ril ruin lo lut te u kalo kap te ang chu atia lo in ringa chuta puka chuan a ron dum lut ta zuai maya rova chu an ron vir hut maya rova chuan chung thil dum vir vut phut ho chu a han kap thuai maya a chempui phoin an vai ngal popa chung thil dum lian pui chuan an ron vir hual tu mai rova chuan thok pawh har ati tak khop maya puk korong lama chuan mihring hlawa ai tuar a hrireng boka heu tran deuh angai ni ati lai chuan puka chuan a ron eng deta zuai maya chung thil dum ren run ho chu an rak na sa ta mai an tre tuara eng de zuai chuan a koi zok a chuta chung ho chu baka an changa an thlok chuak ta zut maya a re ta duak mai
rova chuan makti in puk chu a han en kuala a phu deuh zawk maya puk sira chuan nula hmel tha em hi lo thu hnap maya rova chu a ron nui var vara a ha te chu a han nui zawng chuan a lang var siau maya zan thim kara po a hmel chu a lang po phak mai ni a sam dum hlap mai chuan a dar a vo siawa rova chuan a ril ruin he nula tlu ka hmel tha hi kala hmu lo tunge ni le ati lai chuan chu nula chuan rova kan veng thleng local ve ro pusuama hi ipui ve zel angai lom atlo tia aron nui saya amit mengla chu amoi em mei box si amit muldum rai mele a hnar ngul sang rat te chu anal em mai si rova chuan ole pusuama chu ka pui zelang atia puk top lam ava en lai chuan chu nula chu lo bo le ta dai maya rova chu a han hoi vel thin tu nula ma an lo om le to si lo maka tiril ru khop maya nula mel tha tak kha chu ni chin kha chuan ka hmu kha le mi po abiak ngei kha avamak vele atia amu ta lo chuak riai riaya puk bang hengin amu hil ta a chu vele nula nal deuh pathum hian rova chu an han ena a hmel hi chu tha ni a huai sen em le zel sia an ti nak naka engi mo soin an nui le har thina rova chu an han en le thin a topa chuan tiru le ikal san tong u khuwa var don to e an tia puk chu an chhuah san ta a rovaron har chuan eheu kalo mu hi lani mo nula hmel tha deuh ka hmu po kha kamu manga lo ni mo a hmel that kha le a tiril ruwa puk chungla chu pangpar rim tui tak anam chem mai sia chu pangpar rim chu a tui hle maya khonge thian te omna lama chukte ang atia khama chuan a chuk thata a pusuama le ropa thian te ho chuan lo chhuma chawhme turin chengkol khorang an tia chengkol an khor rui maya bungsiama po alo dam val to a rova an lo hmu chuan pusuama chuan rova iche tha hle mai engkim a tha to e ma se kan khuwa thleng min ron thla anga yang chuti lo chu thil a boi le palang ti ka hlawani in lo tel ve zel don ne o a han tia rova chuan kan lo tel ve zel ange in khuwa po kan la kal lova ron hmu ve po chak oma lom atia tuk thuan ei kham chuan pusuama te khuwa sialam kholam pan chuan an kal ta a sialam khuwa chuan jingni chuak chu a eng nuam hle a buk lian adam lo men pui tu tlangwal le nula te chu an thu trai a buk lian chu a ron thu hlol maya ka tha to ni zan lam khan ko len tlangwal lian deuh le huai sen deuhin min ron chhana min ti boi tu tlang huai ho po an tlan chhedar vek to kan khuwa an local don tuna an local mek pusuama le chu tlangwal chu huai sen tak ani atia buk lian a lo men pui tu nula le tlangwal ho te chuan buk lian a thu sei chu makan ti le a buk lian a lo thata mai le lo dam ta val mai po chu mak an ti ni anin en sak hlom mai ani hetia buk lian a han thata chu anu le pa te po an lom hle mai a nula le tlangwal min ron men pui tu te u in chunga kan lom hle mai hei buk a po that to hi va ho ula va ha dam to ro u an tia nula tlangwal ho po an ho ta a hetia buk lian a lo thale ta le ramlama pusuama te vakal ko len tlangwal lian deuh le huai sen deuhin pusuama a pui thu buk lian an a soi dan te chu an melpa beng a lo thlenga an choi lai chuan an melpa chuan an nu hena rengpui nu ni zan lama pusuama ten buk lian a thla ko tur a an kalna matluya an sangha tlang vuak na kha chhak kham hnuai an zuk beina ko len tlangwal lian deuh le huai sen deuhin pusuama a pui thu buk lian an a sui an tia engtinge buk a hian chung zong chu khuma mureng chungin a hriat theile chung ko len tlangwal ho po chu kan khuwa an ron kal don ala te ta deuh a thudik a soi nge soi lo chu kan la hrivatang chu atia nelfanu rengpui chuan kapa chung kan khaw then om tlangwal te chu kan khuwa an lo kal don amo alo tia nelpa chuan buk lian a soi ania a dam lova a thla an va ko ania buk lian a soi chu rin tur nge rin lo tur po kan hriat bik lo hi atia nelfanu rengpui chu a ngawi rauh rawa a ril ru chuan ko len tlangwal ho chu eng ang hmel tak niang mo kan khaw tlangwal ho nge chakang ko len wal ho chu le te ati mai mai a
chun chu fa khun hnu deuh pok chuan usuama le vungsiama te an lo hawnga kawlen tlangval pathumin an rawn zui haw ve a buk lian te inah chuan an rawn lut khawm a buk lian pawh a lo dam val tawh a buk lian nu leh pa te chuan usuama leh vungsiama chu lawm thuan lo hrilh molh a usuama chuan keini ringot pawh kan ti lo hei kawlen val rual rova leh thian te hian min rawn pui a sawng tlang huai ho saw an lo tawh khet nek a rova leh thian te hian min rawn pui lo se chu kan buai khawpang a ti a buk lian pa chuan a lo ni maw hawng e kawlen tlangval ho chu kan chi bei tiang cheu a ti a an chi bei hlawm a buk lian pa chuan usuam nang le inau te ho chunga kan lawm em ani zan in chu buk lian a lo dam leh ta lawm nan hetah chaw ei vek tur ani a ti a an kom thlang tlangval chu an ko a lo chhote i thian te pathum vel sawmla kan vokpa hi han tal te u zan in chu hei in thian pa buk lian a rawn dam ta lawm nan chawhlui kil tlang ang u a ti a an kom thlang tlangval chuan a thian te pathum a han sawm a buk lian te vok chu an tala an rawh zawh chuan an han chana heti lai hian nula leh tlangval thenkhat buk lian te inah chuan an lo kala buk lian a thla ko hawng ho pawh an hlawh thin awangin buk lian a lo dam leh tak lawmna nipah fawmin buk lian pa chuan thla ko tu te chu vok a talh tih thawm te an lo hria a kawlen tlangval pathum an lo tel tih thawm a thang bawk a buk lian a lo dam ta en duh pah fawmin kawlen tlangval ho hmuh duh an ni bawk a buk lian chu an rawn chi bei sap sap a a lo dam leh ta chu an lawmpui thu an sawi sap sap a kawlen val ho chu leikapuia an thu a vungsiama chuan a lo thut pui a vungsiama hi kawlen tlangval ho chunga a lawm ru em mai a an ni hi lo lang lo se chu ani pawh a mual pho ve fe dawn tih a hria ani buk lian a rawn kan tu te ho zingah buk lian a rawn kan tu ho zingah hian lalfanu rengpui a lo tel ve a rawn lut zah mai a nui var chungin buka hi tha maw a rawn ti a hetia lalfanu rengpui han nui lai tak hi rova kawlen tlangvalin a rawn hmu chu a phun a sa mai a matlui kam khama puka anula hmuh chiah kha ani mai si rova chuan lalfanu rengpui chu mit khap lek lovin a lo en a a rilru ngei tuahna a kal thui hman hle mai matlui kam kham puka huai ho nen an in beh lai khan he nula hian a rawn pui a mahse bo leh dei a hnua a hmuh lek khan a tak a hmu nge ani a mu mang lama a hmu a chiang thei lo ani mahse a hmu tawh ngei ani rengpui a han hmuh chiah khan a hma lawk zana puka a hmuh ngei kha ani si he nula hi lasi nula a lo ni reng mai lo maw a ti rilrua a bula thu vungsiama chu saw nula saw tu nge ni tiin a han zawt a vungsiama chuan kan lalfanu rengpui ani saw a hmel te saw thain a pian te saw nala sin a ti a rova chuan rengpui chu a en reng mai a hetia rovan mit khap lek lova a rawn en rengpuin an hmuh chuan rova chu chiang deuhin an melh kawk mai a rilruin saw tlangval saw kawlen tlangval an tih kha ani ang maw a hmel chu pa hle mai a huai sen hmel mai bakah a palianin a hmel pawh that saw le a ti a thiannu khumi chu han kheuh zoah saw komchar leikapui a thu ho zinga tlangval lian deuh saw zan inah kan in a leng turin ka sawm tih lo hrilang che a ti a an hui sak a khumi chuan rengpui ka sawm sak ngei ang che a lian pawh lo le ngei ang a ti a an hui har har a rengpui chuan rova chu a va ena a nui saka an chhuak dun ta a khumi chuan kha tlangval lian deuh kha a hmel that kha le a huai sen hmel bawk si tha ka tih zawng tak ani a ti a rengpui chuan khumi tha lo ti ve rawk su a ti a an nui dun bawk bawk a tlaiah buk lian a te ina thla ko hoin chaw an ei dawn lai chuan khumi a lo lut a komchar leikapui lama kawlen tlangval ho lo thu chu a pan phei a leikapui sirah chuan dingin a han hawi kual a rova chu a han hui a local te a ti a rova chuan khumi chu a va pan a enge ni ta an ti a khumi chuan nichina ka rawn kalpui kha kan lalfanu rengpui ani a zan inah rawn leng rawh se a ti che a i va len ngei a ngai ang va leng nge ngeng che ka thiannu rengpui saw
nula fel takania tu ma leng turin ala som ngai lo nang hi leng tura asom om chun ini valeng nge ngeng che nang ma in kal ngeng ngeng che atia achu asan le ta daya rowa chu en nge na tua na sabe hle ni nel fanuin lenga asom chu alom hle meya thu zo fe turanga hle bok nen mat lui kam khama pu ka khan a putlakin a in ria a chang chuan a mumang po ni lovin a hrile zel bok thin si rengpui an hmu che khan mat kam kham a puk te kha a hre chuaka puk lian deuh zau deuha huai ho nen an in beih lai a lo kal nula hmel tha taka hmu kha rengpui nge hi ni rengpui hi lo ni ta se lasi nula alo ni em niang an nel fanu ania lasi nula chu ani thei si lo ma se a hmel hi chu man zan lok khan a hmu ngei si ole zan in chu lal ina rengpui chu varim te ang a tiril rutarana a thian theu chuan e rova nula bek bor tu iwani thabik ve an lo tia an nui dar dara zan lam chuan khumi chu rengpui kom turin lal ina avaluta rengpui chuan e khumi lo leng ro ho komchar le kapuya son hlipim don pa in va thu ang alo tia komchar le kapuya an han thut dun hnu chuan khumi chuan rengpui ro wa chu ka hrila an tin ma in min chang lem lo ma se alo len chu ka ring atia rengpui chuan a huai sen le sen lowa ai hmatang chu lal ina lal fanu han rim ngam chin lo chu ngei zon tlak an ni lo ka ti mai atia anui har hara heti la hian lal ina ro wa chu alo luta kapu rengpui omem aron tia sialam lalpa chuan e mi khwal tlangwal ni mo kolen tlangwal kan khua an local an ti zinga mi kha ini em ti in alo zota rowa chuan o ni e kolen tlangwal ka ni e atia lalpa chuan ka fanui ron rim don em ni so a thian nu nen komchar le ka puya so an om so va phei vero alo tia a upa ho hnena chuan tlangwal huai sen tak le mani in ring tok takani kha lal fanu mani han rim ngam ngat chin hi chu tlangwal na mei lo tak an ni thin atia anui huwa huwa a upa te ho po chuan lalpa i thu sei chu kan pom zong takani an lo ti ve boka rowa komchar lampana a local chu khumi le rengpui chuan an lo ena rengpui chuan so a lo kale karin ang che a pa le huai sen ani so karin ang che a pa le huai sen ani so a lo ti sap sapa rowa chuan rengpui ka lo leng ve roi me sin mi khwal zak thei lo deuh te min ti ka hlau viau nanga kan khua ka thlen huna an lal fanu hmel tha rengpui ka rim han ti ve hrim hrimah pawh tlawm leh za dawn lovin ka lo leng ve roi ani hi atia rengpui chuan iti tha e ho kan bulah hian lo thu ve ro karin ang chi ni e alo tia rowa chuan eng tin chiang em in lo rina a han tia rengpui chuan e tlangwal huai sen takini ka lo ringa ka ring dik hle in ka hria che i huai sen mai baka i huai sen mai baka sa po i kap thei hle in ka ring atia rowa chuan rengpui thudang dei ka soidon ni zan hmasa lok khan kusawma thla ko kha kan puya matui sanga an vuak na chak khama khan kalona puglian puya kalut chu huai ho nen kan in tonga nula pakhatin min ron pui hlawa min pui lo phei se ka buai viau mai the ni chu nula min pui tu chu nangma che hi ni in khua ka ron lua buglian ate ina i lo lut ka han hmu che khan ka phuna sa te sin amak hle mai matui kama khama pu ka khan ka hmu to tlat che ni makka tia zan ina ka ron len chan po kha thu kha ka zo fia du pa form ka zo fia du pa form che a han tia rengpui chu anui na samaya e heu chu avamak ve kein ka hmu ve hma chen min long hmu dei to ni mo voina min han hmu le boxia lasin nulai mo min ti mai ang a atia rowa chuan chu lom lasin nulai mo ka ti deuh che ani ni zana matui kam khama pu ka ka hmu che i hmel hi ka mi thla a cham renga voina ka hmu che kha makka tilu tuka ka phuso ka lom atia khumi le rengpui chu anin en he hoa khumi chuan thianu rengpui nangma angin lasin nula a in che niang alo tia rengpui chuan rowa chu an ena dawt a sawi hmel si lo i hming kha rowa mo kha
hmel kan enin dot soi mai mi ni in ka hmu si lo chia inula hmu keima ang deuh chu lasi nula ani nge yang keima angin a in siam ani chu atia rova pawh chu ngawi vang maia chuta rova chu rawn nui chhuak ta hawk a rengpui kami hmu kha lasi nula nangma anga in chei ani dawn chuan ani chuan hmel tha ti hle che ni tina ani maia lawm viau na tur lam ni in ka hria ke pawh in voina ka hmu phat che kha nalh ka ti lutuk che a in khua le chhe velah hian nang anga hmel tha le pian nalh hi an awm lo ani lasi nula tan pawh thik tham i ni tlata lawm atia rengpui chuan khumi hemi khualpa hi in pawih faka ching dawn tlat i hawn dawn hunah in thlah tir ngalang che mikhualpa in tika nge in hawn dawn mikhual tlangvalah chuan i paliana i hmel pawh hi a tha ka ti i pa si huaisen hmel bawk si sa pawh i kap thei hle ang atia rova chuan khumi in lalfanu hi mi han pawih fak le mi han bawl ching tak ani lo maw a hmel that dan la hi lasi nula ang mai ani sia a kawngkal te pawh hi a sai lo ni chuang kal lut lo maw a han tia a nui hawk a rengpui chuan rova chu han ena a nui varvara rova i bul awm hi a nuam dawn riauin ka hria hawhnak tuk chu la cham rih ar ka talang che ka du ka lo hrilanga tlai zan ria eia ka sawm ang che kan lo te pawh min hmuh pui la lo pawh zau vak lo ka nei ve a khumi nen hian kan in lawm thina ka lo pawh a tha ve hle sin atia rova chuan nang lalfanuin i pualin lo i nei ve maw rawn hmuh ve vachak awm ve chu kan han cham mai dawn tak emawni le atia khumi rengpui thiannu chuan mi e rova cham mai ro u rengpui lovah chuan kan va feh ho ila thian te pawh lo cham ve se feh ho ila a lo ti ve a rengpui chuan rova chu chik fein han en a chutia rengpuin a rawn en chu rova chuan a han en ve a rengpui chu a lo nui deuh sai a a rilruin rova chuan rengpui hi chu a nal ani a hmel a tha in pian a thiam si a tia rova chuan rengpuin cham turin min sawm tak tak rengpuin cham turin min sawm tak tak em tih hriat a chak awm hle mai hmui hmawr a in sawm mai ni lovin a han tia chutah rengpui chuan thil hi ka ti mai ngai hlei nem a tia inchhungah lutin ka nu naktukah lovah feh ka tuma khumi nen kan in lawm dawna saw mikhual tlangval rova saw ka lo min enpui turin ka sawma tlaiah zan ri ei turin ka sawm bawk a arpuitui lai talang aw a va tia an lalpa leh upa ho an lo nui dar a ekhai rengpuin mikhual tlangval arpuitui lai tal a han duh tlat mai chu talhsak ngei chin yang an lo tia an nui dar a rengpui nu chuan arpuitui lai tal i duh chuan kan talanga ni mai a lawm a lo tia khumi chuan kha rovai hria maw rengpui hian thil a ti mai lo tih chu i hria ang ti rawh rengpui hi ka thiannu ani a te tanga inkawm kan ni a thil a tih tawh chu ti tlat mai mi ni a a fela a zaidama khawngei ngah tak ani a tia rova chuan rengpui chu a duhnaah chuan a tlang rang mai thin a nih dawn hi a ti rilrua a ngai sang ru viau ani rova chuan rengpui i mi sawmna chu ka lawm hle rualin in lowah chuan kan lo kal thei lovang mi inah kan rawn in nghat ve rawi mai a ni a an mikhual pa ngai pawh kan ni chiah lova naktuk chuan ram lamah kan let le in kan venglam kan pan ka ring ka thian te nen in khua hi kan chhuah sanang engtik nia emaw chuan in vengah hian zin panga in kan lo la zin anga tah chuan i duhna hmunah kal turin min sawm dawn nia ka pha lovang khumi nen hian ka voi khat hmuhna ve in ni a in bula awm a nuamin in ngeiin awm dun hle mai ka rawn hrireng dawn cheu ani tia zante lo rei chuan hawn an rawt ta a rova chuan khumi ka va thlah ang che ke chu zawlbukah pawh ka riak lovang buk lian a te inah ka riak mai ang rengpui bang tha aw dam takin lo awm la kan lein hmu leh vatang a tia khumi nen chuan an hawng ta a rovan khumi chu an in thleng a thlah a buk lian a te in lam a pan ta a an lo la menga a thian te pahnih pawh an lo la awm a kan lo nghak chiah zawlbuk lam kan pan dawn em ni an lo tia rova chuan hetah hian tluzal mai la
nak tuk zinga kan ria buk lam kan pan don nia atia buk anu le pa chuan chuti mo tin an puan nei ang an han the chuaka rowate thian za ho chu an muta a zinga thovin an ria na matlui mong lam vau kama changel buk an zarna lam chu an pan ta wang panga an puan le zanriak bu faite a om vek sia pusua mate tha ko an puya wanga sial lam khothleng thlenga kal an nia an ram wak po an rei pha ta phian ani matlui an han thlen chuan lui mong lama an buk chu an pan ngala chaw ten han chhuma chengkol te hme in chaw an han eya chaw nei an ei lai chuan ro an han rela rowa thian te chuan matlui ron fin tu lui te kam vel hrut an rela lui te kam vela khan mani khan kharwal tu kan hua ngalrual hnu kan hua kan han en le don emo kan tia an tia rowa chuan thalawm he pawh lui mong lam khu kan fang ve ange atia chaw ten han ei kham chuan an in then ta a rowa chuan matlui mong lam chu zo in vau kama thei chek te chu a han ena alo ra hmin tuar maya thei chek bulvel thei chek bulvel an en chuan zukchal hniak thar deuh a hmuta a hniak ava thar ve tukina a hniak ani hi he thei chek hi a tlan ani hi khawng e a hnu hi han chui te ang atia chu zukchal hnu chu a han chui ta a rei fe chui hnu chuan chu zukchal hnu chu luangpik bon deuha a lut ta chu chung luangpik chu a zau viau mai a han chui luh hi a chi si lo thawm a dim theih dawn lova sazuk lah hi an benga var riau mai sia rowa chuan a ril ruin he zukchal hi luangpikah hian ala tom nge tom lo hriat phot a ngai ani hi tiin thawm dim takin a han kal huala sazuk chhuahna hnu a hmu lova zukchal chu he luangpikah hian ala tom nge ani hi a tia sazuk chhuah duhna lai turte a han ngei tawh a lui kam ṭiau pho lamah kalin lui hi kan a tum nge ang chuti chu khulai siangma tawk thing bul velah khuan lo chhuak nge ang atia lunglian lenglawng pathum vel an chhara sazuk in luangpik a luhna lai vel chu voithum an denga sazuk lo chhuahna tur a rinna laiah chuan silai kau sain a lo thua zukchal chu thawm dim ang reng takin a lo chhuaka chu rowa chuan ngun taka tinin a zak dawh a lo kapa zukchal pawh hniak phawi lovin a let top mai a rowa chuan a silai mu an thun leh te a ava ena zukchal pawh a lo thi chiang hle tawh ani rowa hi a palianin a chak bawk a chu zukchal chu lui kam lamah a hnuk thla ta a ṭiau pho zawlah chuan a han hnuk thla a hnah chhawlin a khuh a thian te pun turin an buk lamah a chho ta a thian te chu an lo awm lova a han kuk rai a nakinah chuan a thian ten an rawn chhawn a rowa chuan ring takin local ro u a han tia a thian te pahnih chuan an lui te zawh chhoh na bul an lo thlen chuan an rawn en chhawh a rowa min ko em hni an rawn tia rowa chuan local ro u a han tia a thian ten lo thlen chuan ti ro u khutah in chuan thlang u zukchal ka kapa helamah a sa thiar chho a buai thlak dawn sia khutah in sawn chuk ang u a tia a thian te chu an phur khawp mai a an zanriak buh fai leh puan thuah te chu an han ak zung a lui mawng lam chu an pan chhuk ta a rowa zukchal ka an han hmuh chuan lian an ti nasa mai a ki te lah chu a tha nasa mai si khai ava lian ve engtin nge ni dawn rowa nang a kap tuah changel buk lo zarla keinin a sa te chanin a repna te kan han siam ange an tia an mani tih tur chun han ti sanga tlai ni tlak dawn chuan buk te zar zawin sazuk sa pawh an rep dul tawh a chaw te chhumin sazuk sa pawh a tui lai tur chu an chhum teuh mai a an hlim hle ni sa chhum vil pah chuan sialam lalfanu rengpui chanchin te an sawi nak taka an lalfanu rengpui hmel that zia leh a pian nalh zia te an sawi nak a rowa chuan rengpui ka mi thla i cham reng mai dawn ani hi a ti ril ro a rengpui han hlim hmel leh
a han dui hmel te kha a mit thla a cham reng mai a engtik nia emaw chuan rengpui hmu turin sialam khua ah khan vazin tur ani a ti ril rua tha zawng kha han ni rawh se.